Aw Lalpa, Zainah hian chibei kan buk chia. Nang chu kan hnenah awm leh la, min tanpui turin i inpeih reng a, keimahni zawk hian kan ngaichang lo thin mai zawk che a ni. Lalpa Zain kan inkhawmna in Lalpa ropui ber la, chawimawina leh thil tih theihna Lalpa kan hlan thar leh che a, Zainai ni ming thianghlim chu kan zingah hian rawn chawimawi leh ang che. Nang a bul leh a tawp chuan min awmpui zel la, Kan inkhawm chung zawng hian chhunglam leh pawn lam min tibuai theitu laka min venga min awmpui turin Isua Krista hmingin kan rawn dil e. Amen. Exodus bung 15 chang sawm leh sang 26 na kan chhiar ange. Exodus bung 15 chang 26 na. Lalpa i Pathian aw hi ngun taka i ngaihthlak a, thlak a a mit hmuh a tha i tih zawh tha tha a tih zawng te i tih a a thupek te i ngaihsan a, a thurat zawng zawng te i pawm chuan Aigupta mite chunga hri ka lentir ang reng hri ka lentir ang reng reng kha ka lentir lovang Ka lentir lovang, kei Lalpa a tidamtu che ka ni, a ti a. Pathian chu kan tih rik tak te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Thupuiah chuan Pathian aw tih kha kan hmang a. Helaiah hian a lo sawi chiang hle mai a. Hei tunlai hian hri an sawi nasa khawp mai a. Youtube te kan India ram pawh a inbuatsaih nasa em em mai a. Airport lampang ah te pawh fimkhur turin India sawrkar hian tunah hian thuchhuah a siam a ni. Chutiang chuan Bible kan en chuan ngun taka Lalpa i Pathian aw ngun taka i ngaihthlak a, a mithmuh a tha a tih zawng a tih zawng a tih zawng te i ti a, a thupek te i ngaih i ngaihsan a, a thuruat zawng zawng te i pawm chuan Aigupta mite chunga hri ka lentir ang ka lentir tak ang te kha i chungah reng reng ka lentir lovang kei Lalpa a tidamtu che ka nih hi a ti a. Chu chu a mimal mihring mimal a sawina a ni. Ram a ni lo a, mihring a mimal Aigupta chunga Aigupta a ti. I a thupek te i pawm chuan Aigupta mite chunga hri ka lentir tak ang te kha i chungah reng reng a ti. I a ti chuan pakhat sawina a ni thin a ni. Chuvang chuan Lalpa thu kan pawm a, kan ngaihsan chuan eng ang pawn hri hi lo leng mah sela, Lalpa kan thu kan ngaihsan Lalpa kan pawm tlat chuan Lalpan kan chungah a lentir loh tur thu hi hei hian a kawk chiang em em in ka hria a, a va thlamuan thlak awm em aw ka ti ta a ni. Tin, Lalpa aw hi kan ngaithla tha duh lo a, ka sawi ang khan kan nihna te, kan chanvo neihna te kan lungawi mai a. Hei hi a ni lo, Lalpa Pathian aw ngun taka i ngaihthlak chuan a ti a, Lalpa aw hi kan ngaithla tha duh lo lutuk a. Tuna hrileng te pawh hi an sawi dan chuan thlan atang ten leh a khawih hnu kha lo khawih ta la, kha tang khan a inkai chhawn theih. Covid ang deuh reuh tho a nih chu. Covid ang em em kha ni lo mahse thihna thlen thei thil hei an bawl tuk tuk mai mei kang ang deuh ten a symptom kha a lang a ni. Chu chu Lalpain a thusawi hi a nem nghet mek niin ka hria a. Indo thuthang te in hriang a tia kan sawi zing tawh kha chu kan sawi tawh lo ang a ninawmah pawh a chang thei. Amaw chu Lalpa Pathian awi kan chhungkua kan ram keimah hian ngun takin ka ngaithla em? Ti hi in zawt ta ila kan ngaithla mang lo ni tru. Hei kan uat hi ka vei thin tawngtai te pawh ka rilru a lang thin chang chu mahse maw a boruak hi awm lo lutuk mai ni chu. Pathian hi kan ngaihsak lo reng reng mai ni chu. Ki dam lo na tak tak te pawn an chhung te pawh ka ti aw vein zan chu i tawngtai ang aw an tih thawm hi ka la hre lo reng reng. Dilpuitu tanah chiah min duah sawipui hian theih loh. Hei kan uata te pawh Lalpa ram tana feh chhuak te pawh kan awm a. Bul han ṭan ve te ka ring ṭhin. Mahse kan rawngbawlna in kan duh tawk mai mi aw kan awmna tih te ka rilru a lang vawng vawng a ni chu zain chu. Ṭhahnem kan ngaihdan hi kan awmna hmun apianga ṭhahnem ngai tur hi kan ning ka hria a. Mi va attack lampang ni lovin kan ṭanruai a pawimawh em em a ni tru. Hei in hnuai lampang te pawh ka lo round thuak thuak a, Saizikal uat te pawh khum an lo bawk far hlawm a, han in sang mar deuh se chuanin a pi tu dah pawhin lo inthawh chhuak tur hi an awm hian ka hria a, mahse kan tang lo a ni tu. Tuna Lalpa tihdam theihna emaw tunah hian zaina angin entir nan example ah Frederick-a te engte maw Christian Hospital thu ka a lo sawi dawn tih se ui tam a tam hian lo kal ka ring. Mahse Lalpan a tum ber chu kan taksa damna min neihtir ngawr ngawr a tum a, a thu ah zawk Lalpan rinawm hi a duh a ni. Lalpa atana rinawm taka ding tu hi Lalpan a zawng a ni. Ka han ti tiang aw. A mak ka ti thin, ka ngaihtuah thin. Uatah kan kal a, Doctor Sangsang awm lo, Doctor Sangsang an ti zawh vek. Sangsang kha a thiam lo ka ti, a thiam lutuk mahse tidamtu tak tak chu Lalpa a ni. Enga tinge mihring rinchhan a mihring ban thachak nila Lalpa hawisan a thinlung nei te chu an chhe dawm rawh se tia. Lalpa an chhi kan va dawng dawn teh lul em tam tak hian chung ka ti thin. Khawvel doctor thiam ber pawh min enkawl mahse Lalpan mal a sawm loh chuan kan tan damna awm chuang lo reng reng. Hei leh chen kum tam min hruaitu in min phatsan mai kei chu ka ring lo tlat. Lalpan min kalsan mai ka ring lo tlat. Kei Lalpa a ti damtu che ka ni a ti ang. Lalpa i Pathian awi ngun taka i ngaihthlak a, a mithmuah a mithmuah tha a tih zawng a tih zawng te i tih a, a thupek te i ngaihsan a, a thuruat zawng zawng te i pawm chuan Aigupta mite chunga hri ka lentir ang ka lentir ve ka lentir tak ang kha i chungah reng reng ka lentir vel vang kei Lalpa a tidamtu che ka ni a ti. Chuvangin Lalpan min ti na keimahni min tidam chu Lalpa kei a tidamtu che ka ni a ti mawlh mawlh a, Lalpa tihdam theih loh hian kan awm leh thin hi a pawi ka ti. Zeren ka ngaihtuahna a vak thui thin. Rinawm taka Lalpa ka rawn rawng ka lo bawl ve ang tih ka chhuang miah lo a, Lalpa vang a ni tih ka hria a. Inchhuang dawn leh inchhuang thei pawh ka ni lo a ni. Amah chu Lalpa ta rinawm tak ka lo din ve na rah chu Lalpa'n min hmuh tir ang tih ka ring tlat a ni chu. Min tidamtu kei Lalpa a tidamtu che ka ni a ti a. Exodus ah hian a chiang em em a ni. Ani Setana hian enge kan tan a tih ve? Enge thu ro thu delh kilh a neih ve? A neih zawng chu min tih boral kha a hnapui ber a ni tawp mai a ni. Lalpa tihdamna chang turin teimak hi a ngai em em, feh chhuah hi a ngai a. Thahnem kan ngaih leh zual te a ngai hle in ka hria. Hei lei min an ti tunah pawh a tam em em. Hri a ti a tam em em. Heng te an hunna nung a nih zia hi a lan tirin ka hria a. Lalpa aw hi i ngaithla tiang u keini local te hian chuan. Lalpa hi a tawng hi a zawi ni aw. Hma chuan ring tak an thin tu ah chuan a zawi te hian thu a sawi tu a. Chu chu kan man thiam hi a pawimawh in ka hria. Ka duh ber chu Lalpa ka dil thin. Dam lo na tuar tak tak te e Lalpa min lo dam tawh rawh han ti han kut han vun a han dam nghal se tih ka duh thin. Lalpa man theih turin keimah pawhin ka insiam rem mek a Lalpa in min la hmang ngei ang tih pawh ka ring tlat a ni. A chang chuan hei api te in an hria ang a, ka chaw hi a chang chuan a ti thin i ei tlem min tia ka ei tlem chhan hi ka in inpuang tawh ang e. Lalpa ka auh duh avang hian Chaw te puar elh ken hian ka ei ngai lo. Damdawi ei te lo ngaih vel ei loh hlawl kha chu a tha si lo, kan pum te a chak si lo a, a hming lek hian ka ei a. A zawng zawng a Lalpa tana hrehawm tuar khawp a inhlan hi ka duh ve anih chu. Nizanah te pawn ka thu a, ka thu ka thu dawn a, ka nak hi na em em ka thu lei thei si lo, mu chung khan kan tawngtai leh a. Mahse Lalpa awi ngun taka kan ngaihthlak chuan ringtute hian thuneihna famkim min pe a. Chu thuneihna mang chhuak tur chuan keimah a paprikal a ka tawrh a ngai ni ka ti a. Tunah pawh hei ka kal ka hnung zang hi a na em em mai a. Lalpa hniah min lak kian sak turin ka dil a. Min la lak kian sak lo a mahse a chhan a awmin ka hria. Kal lo na ve te dinhmun ka hriat thiam theih nan ka nat a tul a. Dam lo te dinhmun ka hriat thiam theih nan ka luhai te, ka luak te kha lo ngai a. Mit tha lo a hrehawm zia ka lo hriat fiah thiam theih nan ka lu a hei te ngai a. Chuvang chuan engkim Meng ka lawm em em vek mai ni. Chuvang chuan ni tha lo hi a thleng tak zet tawh a, ni tha hian min hmuak tawh lo a ni. Nitin darkar tin hian khawvel hian a tha lo lamah kan tawlh lut mek a ni. Chuvang chuan nang leh kei hian Lalpa Pathian aw ngun takin kan ngaithla ve dawn em mahni i inzawt tiang. Lalpain min tihdam hi ka ring a, zan khat engtik zan emaw hian chuan ka din thut hi ka la ring a. Hei lo ding thut tai le chuan kan nasa te hian lawm tur hin tam hian ka hria. A sai phei chu a lawm viau in ka ring, min lawmpui viau in ka ring a. Mahse dam ta ila, dam tak awm chuan helai hun hi ka chhuahsan a ngai dawn si a. Ka chhuahsan chuan helai inkhawm hi an nei thei lo tih ka lau bawk si a. Hmanzan chu ka ti lawm, Frederick-a rawngbawlna ah ka rawn tih tum khan Ka ngeih tuk a ni hmun han thil pahnih a lo lut a ni. Kal ta ila, tute mang khan dam lo thleng rawh se tih lai khan dam ta ila. Ka dam chuan helai hmunin ka chhuahsan ngei a ngai ngah. Chuan lai inkhawm pakhatna chuan ka chhuahsan chuan nurse chuan an buai tawh siin kaihruai tha thei awm si lo aw ka ti a. A pahnih chuan ka dam a nih chuan ei leh in tur ngaihtuah hnathawh a ngai dawn sia ka ti. Hnathawh ka peih na ka peih loh lampang a ni miah lo ni aw. Ka teima ve a nia, ka tih kawng ka tih tawn lam teima ve deuh a nia. Chem tum leh bawng thlawh nia ti ve tauh tauh thin kha ka nia phak tawk a. Umm chu chuan lo pawh vat ve mai thei kha vat ve mai mai thei kha ka nia. Mar chu buh seng em hi chu ka thiam lo ni mai a. Chu chu ka ngaihtuah ta Lalpa rawngin nasa takin ka bawl thei awm si lo a ka ti a. Ka dam lo chuan inkhawm pawh ka kai hruai thei a, Pathian thu pawh ka la sawi thei a. Amah chu dam loh reng kha a ni bik bawk si lo a. Ka ngaihtuahna kha buai ta em em mai tah chuan Pathian thu leh thil tam tak i ngaihtuah ni kha a tuk atan a tuk chuan lungkham suh se tih kha a ni. Umm Lalpa, ka lo dam a nih pawh ni thu ni se, ka lo dam lo pawh in thu rawh se ka ti a. Ka tum ber chu ka lo dam a nih pawn Lalpa rawng theih tawp a bawl chhunzawm chu ka tum a, kawng min hawn sak a nih chuan. Amah chu Lalpa'n kawng min hawn sak lo, rawngbâwl lo tur rinawm taka eizawnna midangte tanpui thei tur min ruat a nih chuan Mizoram pela hmun danga foreign-a hnathawh kal a, mi harsa leh tanpui ngaite tan tanpuitu Tin, ka awmna ramah theih tawk a rawn bawl a, hnathawk pa awm kha ka rilru a lang a ni chu. Mahse Pathian thu thu nia. Zainah hian Lalpan rem a tih chuan kan dam anga, Lalpan rem a tih chuan kan chawl hahdam ve tawh mai anga. Mahnia kan nau pakhat chuan te min dressing lai Udawngte tawng chu chhilh lo thi thut ta la, ka rilru na ngawt dang a ti. Engatinge ka ti. I awm loh chuan helai inkhawm hi tunge kai hruai ang? Min tawngtai puitu tunge awm ang a ti. A Mizo pain sakai huai chu sakai huai vek, sakai huai vek an thlak kha mawle ka ti a. Mahse maw nang ang hi chuan awm tawh lo ang a ti. Ka ngaihtuah thian ni ve thei awm ang tak mang hi aw ka ti a. Inpek i a ngai em em mai nei chu. Tumah an inkhawm loh pawh tawngtai ka kal a ngai a. Lalpa tan ka rinawm a ngai, Lalpa aw hre tur chuan amah kan biak tam a ngai bawk sia. Zainan hri te leh arsa lo thleng thin mah se, aw ringtu Pathian aw chu hun takin ngaithla la i nunah a lo thlen theihna turin kan chhungkua kan ram mimal kohhran he Christian Hospital pawh hian Pathian aw ngun tak kan ngaihthlak zel a ngai ni. Khawvel kal angin ringtute kan kal ve thiang lo. Khawvel mite chuan ngaihzawng pahnih pathum an nei thin tiraw chang chuan. Keini chuan ngaihzawng kan nei veng pawn pakhat bak nei lo tur mahse kan nei dawn chung lo keini kei ngat phei chuan hmu zo dawn lo lutuk tih ka inchiang sa. Chuvang chuan Lal Isua min hnar ve ngai lo tu hmangaih mai hi ka duh a ni. Hla tuphat tawite mahni a lo thleng a, ka ziak chhuak a, pawi ṭiin ka saron par Isua tih ni. Mi mang ka lo piang ve na, ka chan thei maw lo ni, ka chan tawk khuarel ka tuar thiam lo an ngei e tiin kan ti chhuak ve a, hei ka la ti chhuak kim lo a, ka la ti zel a. Ka saron par Isua mi mang kan lo piangna hian kan duh vanga natna tuar leh harsatna tawk kan awm lo a, Lalpa remruatna a ni. Chutah chuan natna leh harsatna pawh tawk mai la, Lalpa Pathian aw ngun tak kan ngaihthlak chuan kei Lalpa a ti damtu che ka ni tih hian tha takin a lo cover leh tlat mai a nih chu. Chu chu ringtute kan vanneihna a ni a, Zainah hian nang pawh i natna kha eng natna pawh ni la, tunah hian damin chhuak mah la, damin aw YouTube a lo ngaithlatu tak awm mah la, eng na maw chuan he khawvel kan la chhuahsan dawn, mi hausa ber leh mi fing ber pawh an la thi dawn, mi rethei leh cher ber pawh kan la thi dawn. Scientist ropui tak tak leh sum leh pai nei tak doctor thiam tak tak te pawh an thi. Chuvang chuan dam reng tur kan awm lo a maw rawh chu. Lalpa Pathian aw ngun tak kan ngaihthlak a, a duh zawng titu kan ni lo a nih chuan Lalpa an che dawngin hremhmun kan kal ngei ang. Chuvang chuan Zaina Pathian aw tih thupui kan hman pawh kha Zainain Pathian chuan tiin a ti a tawp nan kan chhiar leh eng e. Lalpa i Pathian aw hi aw hi ngun taka i ngaihthlak a, a mit hmuh a tha a tih zawng a tha a tih zawng te i tih a, a thupek te i ngaihsan a, a thuruat zawng zawng te i pawm chuan Aigupta mite chunga hri ka lentir tak ang te kha i chungah reng reng ka lentir lovang, kei Lalpa a tidamtu che ka nih hi, a ti a, a ti. Chuvang chuan Lalpa thu te, Lalpa aw te, a duhzawng te ti a humhim, chhanhim kan nih theih nan Lalpa min tidamtu lam i thlir zel u tiin kan insawm e. Kan thusawi leh Bible chang kan tih rik tak te Lalpan kan za tan mang min sawmsak rawh se. Amen. Tawngtai lawk ang. Lalpa, i aw hi ngun taka ngaithla thiam thei tun Lalpa min tanpui la. Nangmah chauh chu in ngah nan kan hman theih nan rintlak Pathian chu kan hnenah in puang chhuak ang che. Zainei thawktu te leh damlo leh damlo awmpuitu ten chibei kan rawn buk che, kan tam lo. Amah chu Lalpa nang kan hnenah i awm avain lawmthu kan hril che. Hallelujah! I hming chu fakin awm zel rawh se. I hming ropui tak chu chawisan a nih zel theih nan i chhiahloh te chungah hian i duh ang takin thil tha tiin mal min rawn sawm turin i Fapa duh tak Isu Krista hmingin kan rawn dil e. Amen.